cái thil ron siam tur chu UMEI TIKKI ania chuan UMEI hi ti hian kan ziata chuan UMEI chuan a tui kan sora ti hian chuan hemi chungah hian purun sen pum khat hian kan thak anga chuan marcha hi pum hnih ti hian ka deng soma marcha ro marcha pui ro chuan saw thing hei dania kan siam tam le tam dana zir khan thak lan tur chu a hriat chuan bean si pahnih pathum vel ti hian ka chana nei lo chuan a poi lem chuang lawa a rem chana wangin kan thak kai chuan hei hi besan hemi ball khat lo deuh hret hi nia chuan tan kan thak ang chuan marcha powder fian khat hei eng pian chan ve chuan dhania fian chan ve garam masala fian chan ve chuan jeera hi hemi fian khat hi chuan kuta tel kan hnoi anga tui tlem kan lenga khuku kan hmetang chi tlem pian chan ve ang vel chuan khuku kuta tel kan hnoi anga chan chu marcha kan thlaka wang khan kan hme zong khan kuta thak dona khami a thak lo dan tur dewa ka shat kuta hian tel hnoila a zia don chuan heta han tui lei pur lo tur tui tlem te kan lei anga chuan kan hmetang tikhuan kan hmet to a chuan kan du dan sai sin kan hral momina mo kan nem phek anga chuan tela kan kangang ti hian kan thlaka pakawra kan ang deuh khani mei a har lem lawa kan kha chuan tel tam deuh a thlak poi lo ta tel ngei na tan chuan yan kan met ter anga tuna chuan ti hian kan letanga gas kha ka sim char ta UMEI hi chome tui te che mani lawa siam dan te khak ve zeu hi nga ya siam haramya lawa chuan in lo ti ve chim cheu don dia ti hian a min